Pathian thu thialim thiari ni lo ngai thlang u Exodus bung som ni le pathum na tangin le ni lova dik taka ro re thu thang dik lo chu isoi chong mai turani lo she tu fel lo tak ni na turin miswak swal zinga chuan ikut chu rol ve su thil swati tumin mi pui chu izui turani lova thu buaya po atam lam adik lo zok lama chuan itang ve mai turani heklo mire thei po athu buaya itran bik turani heklo email ma sebong pa emo asebo asabeng tung emo bo imu chuan ane na ikhal hon sakle nge tur ani nangma hotu che sabeng tung aphurina del be reng imuin puidu na reng nei lo ma la ipui nge turani imire thei chu athu buaya diklo takin irel sak turani lo thu diklo wa zong in thiar film dai ro tin poisoi lo le mi fel te chu tilum chu miswak swal te chu thiam ka chan tir don si lawa tin thamna re la turani lo thamna chuan khomulai mit te hi ati del sak thina mi fel thu chu ati kholo sak thin namdang in he chia turani lo nangni po ai gupta rama khan namdang in lo ni to awangin namdang ril ruput dan chu in resi a kum sari na le ni sari na kum ruk chung chu ilawa bu tu turani a chuta hong apiang chu khungzel turani akum sari kum ero chuan omtirla da tuiro ti chuan imir theiten an eve theyanga tin an lak bang oma piang chu ramsa ten an eve donia chutiang bokin igre phuan le i oli phuan po iti turani ni ruk chungin i hna i thok turani a ani sari ni chuan i chol turani a ti chuan i bong pa emo i sabeng tung emo an chol theyanga i boinu fapa te le i namdang te po an lo hadam ve theidonia ti chuan in nena ka soi zong hi ngai ven ula pathian dang te hming reng chu lam su in ka atangin chua po chuak su se kut pui pathum kum khata voi thum katan kut i nei turani changdoi dim tel lo kut i nei turani thu ka lo pek tak chi ang khan ni sari chung chu changdoi dim tel lo abib thla a hun ruwa ta khan i ei turani khami thla a ani kha chuan ai gupta ramata i lo chua ti chuan kama tu ma hi kutruakin in lo lang turani lo tin lova i thorim ra ma saber bu seng ko chu i nei turani tin kumral vele lova i thorim ra te i khung vek nu in pol kut i nei turani kum khata voi thum imi pa te zong chu lalpa pathian ma a an ron in lan thin turani katan in thoina sathi sen chu changdoi dim tel lo nen chuan i ron hlan tur ani lo katan kut na sathau chu zan khwa in atu thlengin omtir reng tur ani hek lo ilova thlai thar ma saber chu lalpa i pathianina i ron da tur ani kel no sa apui hnute tuina i chom kel no sa apui hnute tuin i chom tur ani lo pathian thu tiam le athu cha ngai te ko nga veng zel tur chele mun ka bua se ya chuan hruai lu tur chein ima a van tir ko karon tir do ne ama zai ngai zel ulangin athu soi pom thinang cheu achunga hel su in bo chiat na te chu angai dam du don si lova ama chuan kamhinga omania ama ero chu athu soi ipom sak tak mewa ka soya piang iti zel chuan i mel ma chu ka ni ve anga i do te dova chu ka ni ve ang ka van tir ko chuan i ma hruai zel anga amor hote hit hote Paris hote kanan hote hi hote zebas hote omna a chuan a hruai ang che
an ni chu ka ti bo ral dai do ne an ni chu ka ti bo ral dai do ne an pathian te chu chi bai buk tur ani lova an rong I bol tur ani hek lo an thil ti ang te chu iti ve tur ani hek lo iti chimit vek tur ani a an lungphun te chu iti ke som vek zok tur ani tin lalpa in pathian rong chu in bol tur ani ti chuan I chang le I tui chu mala sawmanga tin in zinga ta tin in zinga ta hri hi ka ti kyang dei don nia I ram chunga hian nau chiat le chingreng an om lovanga I dam chung ni te chu ka ti tlingtlak sakang che I hma a chuan tri baina ka tiranga I kalna tur rama mi te zong zong chu ka ti mang anga ti chuan I mel ma te zong zong chu I hma a ka tlan chia tirang tin I hma a khoi ngal ka tiranga chu chuan hi fo te kanan ho te hi tho te chu I hma a awum zelang kum khat chung mai chuan ka hno thua sak lawang che chu ti lo zong ram chu a lo triau menga ram sa te chu I tan a lo tam lutuk da ange I lo puna ram chu I lo kha ma chuan zoi zoi in ka hno thua sak hret hret zawang che I ram ri chu tuifin ria sen atanga Philistia ho tuipui thlengin thalera tanga lui thlengin ka kham sakang che chumi rama om te chu in kuta ka pedon sia ti chuan an mani chu I hnot chuak tur ani an hne na thu I thlung tur ani lova an pathian te hne na po I thlung tur ani hek lo I ram chunga an om tur ani lo chuti lo zong ka chunga hian an sual tir da ang che an pathian te rong I bol vai zong in I tan thang ani ngei don ani atia bung som ni le palina thu thlung nem nge ani tin ani chuan mosia hne na nang nen arona nen nadaba nen abiwa nen Israel upa somsari zong zong Israel upa somsari nen lalpa hne na lo chho ula ral khata tangin chi bai ron buk kang chu mosia chu ama chawin lalpa hne na local sila anni ho ero chu local nai su se mi puite po an hne na chuan lo chho su se atia ti chuan mosia chu azukala lalpa thu zong zong le ro rel dan tur zong zong chu mi pui ne na azuk soya tin mi zong zong chuan lalpa soi zong zong chu kan ti ange ti in arwalin an chang dual duala tin mosia chuan lalpa thu zong zong aziak vika tin atuk zinga athova atuk zing taka athova tlang bula chuan mai cha ma siama tin lungphun som le pani Israel nam som le nam hni zatin aphun boka tin Israel thla te zinga tlangwal te chu atira chumi te chuan lalpa tan harala thillan te an hlana remna in thoina in sebong patin an in thoi boka tin mosia chuan chung thisen zat ve chu ala a mai huna te da a tin thisen zat ve dang chu mai cha ma a thea tin thuthlun nat bu chu ala a mi puite hria ta chuan a chiara an ni chuan lalpan a soi zong zong chu kan ti zelang an tia chuti chuan mosian thisen chu ala a mi puite chu a thea hei hi lalpan heng thu zong zong chung chang thu a in hena thu a lo thlun to thuthlun na thisen ani hi atia chuti chuan mosia le arona le nadaba le abihua le Israel upa somsari te chu an han chowa Israel pathian chu an han hmua tin a ke pha nuai chu safir lungrem ang mei a thian zia chu van thiang ang mei hi ania tin Israel thla te zinga mi din Israel thla te zinga milian ho te chunga chuan akuta thlak lo ti chuan pathian chu an hmua an in hloma sinai tlanga mosia alon chuti chuan lalpa chuan mosia hne na tlanga hian ka hne na lo chola lo omro ti chuan mi puite I zirtir ta na lungphe ka dan le thupe ka ziak chu ka lo pe ang che atia
tin mo sia le arong bol tu zo swa chu an thova tin mo sia chu pathian tlanga chuan a han kala tin ani chuan upa te ho hne na chuan in hne na ka lo kal ma chuan heta hian min lo ngak rengang cheu ngai te u arona le hura in hne na an om hi tu po in thu boy eng po in nei chuan an hne na in local thin don nia atia chuti chuan mo sia chu tlanga han sowa chu min tlang chu achim tamupa tin lalpa ro puina chu sinai tlanga chuan a om ta renga chhum chuan ni ruk chung chu achima tin ani sari ni chuan chhuma tangin mo sia chu a han kova tin Israel thla te mit hmuah chuan lalpa ro puina landan chu tlang chi pa thil kan ral hmang mei ang mei ania tin mo sia chu chhum zinga chuan a valuta tlanga chuan a han lona tin mo sia chu tlanga chuan ni somli le zan somli a han oma bung somni le pangana biak bu katana thilhan tin lalpan mo sia chu a bia a Israel a thla te hne na thu va soila ka hne na thil ron hlan ro se an thin lunga chak taka mi pe a piang te pek chu katana thil lana in la turani heng te hi ani an hne na tanga hlan tura in lak tur te chu rang ka chak te tangkarwa te dar te la dum pol te la sen duk te la sen lar te la zai sin te kel mul te tin beram pa vun chum sen te savun thatchi vun te thingri thing te khon var atan shiak thi mi atan le hal tur rim tui takatan englo rim tui te pui thiam kor le kor oma ze tur onukyon te le lunglu te ne tin mun thiang lim mi siam sak ro se an zinga ka chen ve theinan biak buk lem le achunga bungrua tur zong lem ke en ti rang cha che hian in siam tur ani thuthung bom tin thingri thingin bom siam sila adung lam chu tong hni le achan ve ni sila awang lam chu tong khat le achan ve ni ro che tin rang ka chak hlir hlak ti in iluan tur ani a achung le apon iluan tur ani tin rang ka chakin atlang ikom tur ani chumi atan chuan rang ka chak khang pali I chung tur ani ake pali a chuan vua vek tur ani chumi khang pahnih chu a le lam vua tur ani a khang le lam chu a le lam ma vua bok tur ani tin thingri thingin zon phung te siam tur ani a rang ka chak ti in luan tur ani tin bom chu zon thei turin apanga khanga chuan zon phung te chu I rol tur ani tin boma khanga chuan zon phung te chu a in vua reng tur ani phoi chwa lek tur ani love tin bom chunga chuan hriat tirna kala pek tur che chu ida tur ani tin rang ka chak hlir hlakin za ngai na thut pha siam tur ani adung lam chu tong hni le achan ve ni sela awang lam chu tong khat le chan ve ni ro se tin che rup pahni rang ka chakin I siam tur ani za ngai na thut pha mor ve mi chu a cheri ni cher tur ani a mor le lama che rup pakhat siam la a mor le lama che rup pakhat siam bokang che za ngai na thut pha ne na in bel bom khom vekin a mor ve a cherup pahni chu in siam tur ani tin cherup te chu in matona za ngai na thut pha chu an thla a hliapin an thla te chu an zar duai tur ani za ngai na thut pha lam chu cherup te chuan an hoi ve tur ani tin bom chunga za ngai na thut pha chu ida tur ani a
tin bom chhungah chuan hriat tirna kala pek tur che chu i dah tur ani chutah chuan i hnenah ka lo ka langa tin hriat tirna bom chunga cherup pahnih inkar zangai na thut pha chung lama tangin Israel mi te thu ka pek tura piang chung chang thu a chuan karon betri nang che changda dokan tin thingri thingin dokan ni siam turani adung lam chu tong hi ni sila awang lam chu tong khat ni sila asan lam chu tong khat le achan ve ni ro se tin chu rang ka chak thir la tin chu rang ka chak hlir lak ti in luan turani tin rang ka chakin atlang i kom turani tin kut pha boka hlain ikom isiam tur akom isiam turani tin akom chu rang ka chakin atlang ikom le turani tin chumi atan chuan rang ka chak khang pali isiam turani a tin chumi khang chu dokan kepeli kil thewa chuan i vua turani dokan chu zona a zon fung chu rol thei turin khang te chu akom siam tur akom siam vua turani dokan zon fung chu rol thei turin khang te chu akom sia vua turani tin dokan chu a zon theinan zon fung te chu thingin isiam turani a tin rang ka chak ti in luan turani tin chumi atan chuan thleng te no te wain thol te abun chhuana tur ber bu te isiam turani chung chu rang ka chak hlir lakin isiam turani tin dawhkanah chuan ka hmaah changda i hlui fo turani khawnvar dahna tin khawnvar dahna rang ka chak hlir lakin isiam turani chumi khawnvar dahna chu angun bul le angul chu cher tur ani ano te apar fung te apar te nen chuan in zom vek turani tin asira chuan peng paruk lo peng chuak sila khawnvar dahna ngul sir le lamah chuan peng pathum om sila khawnvar dahna ngul sir le lamah chuan peng pathum om bawk ro se a le lampang pengah chuan vai khal ku mum ang no pathum apar fung le apar siam turani tin a le lampang pengah po vai khal ku mum ang no pathum par fung le apar siam turani chutiang chuan khawnvar dahna peng parukata ni siam turani tin khawnvar dahna ngula chuan no pali vai khal ku mum anga siam apar fung le apar te a om turani tin chumi in zom vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung om sila tin chumi in zom vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung om le sila tin chumi in zom vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung om sila khawnvar dahna ngula peng parukah chuan a om vek turani chung a par fung te le a peng te chuan a zom vek turani apum chuan rang ka chak hlir laka cher turani tin chumi atan chuan khawnvar pasarih siam turani ti chuan khawnvar te chu an danga a hma zawn te chu a en theihnan tin chumi atana hman tur chai che te le mei vap dahna te chu rang ka chak hlir hlak ani turani chumi khawnvar dahna le a hman rua tur zong siam nan chuan rang ka chak hlir hlak talen khat i hmang turani ti chuan tlanga a lem ka en tir ang chia che khan engkim i siam turani ti hrengreng ro khai bungsom hni le parukna pathian chenna biak buk tin biak buk puanzar som nein i siam bok turani lazai sin tak kop dum pawl te sen duk te sen lar te hmangin cherup lem te thiam taka siam chuan tirin i siam turani pathian chu a sei lam
puan zar chu a sei lam tong som ni le tong riat theu anianga puan zar chu a hlai lam tong li theu aniang puan zar zong zong chu in chen vek tur ani puan zar panga te chu in zom tur ani tin puan zar panga vek te po chu in zom bok tur ani tin puan zar zom to mor tong ber tlanga chuan a benga dum polin isiam tur ani chutiang bokin puan zar zom le lam mor tong ber tlanga chuan isiam bok tur ani puan zar pakata chuan beng som nga isiam tur ani tin zom khat puan zar tlanga po chuan beng som nga isiam bok tur ani a chung beng te chu a in hep thlia tur ani tin rang ka chak chil be na som nga isiam tur ani a chil be na chuan puan zar te chu i chil a chil be na chuan puan zar te chu i chil bet tur ani a ti chuan biak buk chu pindan pakhat alo ni tur ani tin biak buk chung khu nan kel bul puan zar te isiam tur ani puan zar som le pakhat isiam tur ani puan zar chu a sei lam tong som thum theu ani tur ani a tin puan zar chu a hlai lam tong li theu ani tur ani puan zar te chu in chen vek tur ani tin puan zar panga te chu i thui zom vek tur ani a tin puan zar paruk po chu thui zom vek tur ani puan in hmalama puan zar a paruk na chuan a khu tur ani tin puan zar zom khat tlanga chuan beng som nga isiam tur ani a tin puan zar zom le lam tlanga po chuan beng som nga siam bok tur ani tin dar chil be na som nga isiam tur ani a tin chumi chil be na chu puan tlanga a benga chuan vua tur ani a puan in chu chil zom vek tur ani pindan pakhat alo ni theinan puan in puan zar uai thla la chuang azat ve la chuang su biak bu kom chara awai thla tur ani a tin puan in puan zar adung lam mor tuak ve ve tong khat ve ve la chuang a su biak buk le lam khu nan awai thla tur ani tin beram pa vun chum senin puan in chung khu na te savun tha chi in achunga khu le na te siam tur ani tin biak buk ban rem khom tur te chu ngil taka dingin thingin isiam tur ani tin ban rem khom sei lam chu tong som ni sila awang lam chu tong khat le a chan ve theu ro se ban rem khom tina chuan ke pahnih in zomin om tur ani chutiang chuan biak buk ban rem khom chim lam panga tan chuan ban rem khom som ni siam tur ani tin biak buk atan ban rem khom chim lam panga tan chuan ban rem khom som ni siam tur ani tin chumi ban rem khom som ni nga chana tan chuan tangkarot lang ker kwak somli siam tur ani ake pahnih atan ban rem khom pakhat nga chan ker kwak pahnih le ake pahnih atan ban rem khom dang pakhat nga chan ker kwak pahnih siam tur ani tin biak buk sir le lam mar chong le lama tan chuan ban rem khom som ni siam tur ani chunga tan chuan tangkarot lang somli ker kwak nen ban rem khom pakhat tan nga chan ker kwak pahnih le ban rem khom dang pakhat tan nga chan ker kwak pahnih siam bok tur ani tin biak buk komchar komthlang chong lama tan chuan ban rem khom paruk siam tur ani tin biak buk komchar kil ve ve atan chuan ban rem khom pahnih siam tur ani tin a hnuai lama chuan thlop tur ani ti chu chutiang bokin a chhip lam khang masaber thlengin tih vek tur ani chutiang chuan a pahnih chuan tih ve ve tur ani chung chu akil pahnih atan ani tur ani tin ban rem khom pariat a nga chan tur tangkarot lang ker kwak som le paruk nen a om tur ani
ban rem khom pakhat tan nga chan ker kwak pahnih tin ban rem khom dang atan pawh chuan nga chan ker kwak pahnih zel tin thing ri thing in bang rel biak buk bang le lam ban rem khom atan panga biak buk bang le lam ban rem khom atan panga tin biak buk kom char kom thlang tin biak buk kom char kho thlang chong lam ban rem khom atan pawh panga siam tur ani tin bang rel lai ta ban rem khom lai ta kami chuan ban rem khom mar tong berami a le lam mar tong ber thlengin a thil tlang tur ani tin ban rem khom te chu rang ka chak ti in i luan tur ani bangrel te chu bangrel te thil nan rang ka chak khang te siam tur ani tin chung bangrel te chu rang ka chak ti in i luan bok tur ani chu ti chuan tlanga ka en tir darang cha chi khan biak buk chu i sa tur ani tin puan zar tur la zai sin tak kop te adum bol te a sen duk te a sen lar te mangin cherup lem te mithiam tak siam chuan tirin i siam tur ani chu thingri in ban palil rang ka chak ti a luana chuan i zar tur ani a ban na chu rang ka chaka siam tur ani tin tang korot lang ker kwak palia in phun tur ani tin chumi puan zar chu puan zar chil be na te hnuai lama chuan izar tur ani a chumi puan zar chung lama chuan thuthlun na bom chu ida tur ani tin puan zar chuan mun thiang lim ber te chu adai dan sak don cheunia tin zangai na thut pha chu mun thiang lim bera thuthlun na bom chunga chuan ida tur ani tin puan zar pon lama chuan dawhkan i hung tur ani a tin biak buk chim chhong lam dawhkan epa chuan khawn var dana i hung tur ani tichuan dawhkan chu hmar thlang lam tichuan dawhkan chu hmar lam panga chuan ida tur ani tin puan in kongka a zar tur la zai sin tak kop te adum pol te a sen duk te a sen lar te hmangin puan ze mawi thiam taka ze nan siam tur ani tin puan zar na tur chu thing ri ban panga i siam tur ani a chung chu rang ka chak ti in i luan tur ani a ban na te chu rang ka chak ka siam tur ani chung hun na atan chuan dar tlang ker kwak panga i chung tur ani a thu thianghlim kan charte lalpang kan zawai mai min som sang le thero se